tleirol kumsom pangami le ka upa chu ama pindan atang ngein maktak main abo thut maya police se FBI tile mitlom ngai tam tak ten zong sup supin a chanchin an chuina thilmak sak tak tak an mu chuak ta hiala a topa a case chu an ching fil thei ta hlau mai ole tun tum video a chuan Riley Crossman ni chunga thil thleng chungchang le a chanchin in thlir ho ve don tiang Riley Crossman hi America rama khote ve tak Martinsburg, West Virginia a December ni somni pahni kumsang ni pathum kha na lo pianga anu le pati ero kumno pangte ani laya in thenin anu bula ana mi chianen an omzuya an chen na mun hi Berkeley Spring ni in apian na khwa Martinsburg atanga kilometer somli vela hla omani a anu le pati anin chen hnu loka anu po in ngai zong dang nein chupa nen chuan ani ne zuya fa po pahni an nei le nge ama iro chu hetiang hian anu chuan pasal dang nein fa te nei le ma se Riley chu apatak nen khan in zomna thuk tak la nein an kar a hello bok nen avatlo fo thin Riley chuan anin son na khwa Berkeley Spring High School zirin lam le zaite atui pui hle a ngai zong te nein Hayden Lacey ani a annuwa achung tel an soidanin abel panen hian anin ngai na em a Instagram lama account te in chomin an hun manna thalak te antar chuak thin in an soi Riley nu chantil okli chuan afati en kolnan na pani thokopin me ni sari kumsang ni som pakwa khan anom samlo deu awangin jinglama anna a akal chu a ho ma dewa chutia anom samlo awang chuan atlailam na a akal hun ma a mutumin afanu hne text message in amut lok tur thole kai thau tura adu thute ashila te chuan Riley po chuan anu soi anga tive main tlaidar thum ni achan ve vela anu chu akai thauta a ani ero arum lama aphele ngal maya hemini hian chentili thanu po an ina omve bokin afate boipui tu turber atana an roi an nge tlailama anna a kalle in zandar somvela a hole a hon pa a fanurum zone a thlen chuan kongka in kharsi in arum lai te chu alo eng riai maya a fanu chuan mut atum hnayanga a in siam vel ani aringa ani po anom samlo awangin amuzui ve tamai ani ti chuan atuka chenteli chu azing lam hna a akal tur dar sari le minute som panga thovin a fanu chuan engi ati en turin arum avaluta ma se alo omreng reng lo ama iro chu anu hian makhanti na chan tur a shelo tlat thung a chan po an omna hmuna hian school hi jingdar sari le minute somni panga a tran ani thina wangin chumi nangman tur le ti turte aneya arina wangin ngai hanti thatlauna ane shanlem lawa chumei ba ka an in le school ai nei awangin ke in akalta po ani aring hlebok ma se Riley chu chumini chuan class period of zeu alone reng mai anjirti tu te chuan anu chu an ron shila anu la chuan han ngai thatlo em atum waklo ma se tlai lo ni chuan Riley pi chuan angai to ta hle a dar thum le achan ve ani hnu phei chuan an ho hun to a ala ho si lo chu Riley pi mang ang chuan chenteli chu wabia in ani po aril ru alo boy tan to a nidanga mundanga akal donin anu chu textalin ashil se a ma se himini hi chuan eng text ma adon lo ba ka ama na text la in athleng the reng lo maya phone call in bia ka tum li a ma se biak theilovin voicemail alu zela hetianga a om hi chuan a phone a thi emo biak theilovin an khoi ani thin chutia an boy ta ka chuan Riley pa po wabia in ani po chuan Riley ne na anin biak nai vai lo tho alo soile zel nen Riley chu an zong ta a chenteli chuan anu hne na an school lama wazong turin ashila ama iro chu tuman achin chang chu an lo shemia lo maya chenteli po in atlailam nakal chen chu choldil ngalin afanu zong turin an school lam apan ve boka wanei thlak takin heta hian Riley belpa
heidananin intong folhawin a fanu chinchang a hriat le hriat lo azota mase ani chuan an thian ho in ti hlimna a nilenga akal thole Riley ne na anin biak lo tho alo soi vele a ti chuan an pahni in an school lama uluk takin zon na an chan le takngal ani ama iro chu reife an zon nuwa po an la mu thei mai lo awangin in lama a ho to te an hanjing le hnu a ma se Riley mel reng mu tora om si lo ti chuan chentili mang ang chu atopa police lama akal tangi nge a heti lai hian Riley papo an kho a ron thleng to in mun sang sanga thalak mangin a fanu chu alo zong ve mek boka chutia a zon na lama chuan naupang pakha chuan kongpui thlang lama a hmu thu a sila ma se hei hian engkong ro ma a sut sak lo thung amai ro chu an kho a ami cheng te mi zaruk vel chau an ni awangin anin che chang hlom phiana police te chuan an kho ami Riley shetu te chu uluk takin chinchang an zot hloma ma se maktak main khamini khan a thian te tuma in an hmumia lo kha ani tin school po kha kallovin zirte tu then khatin lo hmu anga an soipo kha an hria solwang mai alo ni a ti chuan hun engemaw chen aliam hnuwa a thian te hnen atangin police te chuan engemaw an hmu chhuak ta hlo mai me ni sari tlai khan Riley chu angai zong nen in bia in zandar som ne achan ve thleng anin be nge a chuba ka zanla ya po a thian ti nen social media a an le in bia a tin makdeu mai an hmu chhwale chu zingkar darnga le mini somli vela a thian pa chu video call in a khola ma se ala ma ema wangle ala mut awangin a thian pa ero in a khol chu ala theilo thung he thil hi a makhle maya enga tinge Riley khan a thian pa chu zingkar ma taka biaka du kher niang ti chu anril rowa zona omani a police lamten tlanbo adu anrin le rin lo anu an zole chuan anu chuan tlanbo na chantur anei om a hriat lo tho soin anu hian a hmanga em ema a fati zinga upober ani awangin a enkol ulukin she om ati tur zonga a om ngai lo ba ka a thian ti ne na an len don emo a thian pa ne na an len don po in a phal lo sak ngai lawa adu hun huna apa po awatlo reng thin hetiang khop hian anu hian da zalen veu ma se a thil ti tum apiang anu ashil masaber zela chuba ka kumno pangte a hantlan bongot khachu anjing lo hul huala hengba ka hian Riley chu alano pan ema wangin driving license po la nei lo ani a car phei chuan khoi mun hla a ma akal theidon lo ti alang chek hle a henga wang hian police samte po in tlanbo ai ma in kidnap case a an ngai deuh zok tama ani anu in police lama a report nu khan police lam chuan zong ngal watin an in le school vel po an zong kim ngal ve maya mi pui tlom ngai te po in ron zon poi ve in kholian lo taka thil thlenga tan tu man an ring phal lo ani ber ti chuan police lam chuan ti dan dang deuh ngai to in Riley pindan chu an dable ta chama tuta chuan an hnu chuina atana poimo tur thil an hmu chhuak ta hlo mai an thil hmu chhuak chu Riley khuma alu kham hnoya thisen alokai reng maya police lam te chuan man hmo takin forensic lam thon ngal watin test an nei hnuwa an thisen hmu chhuak chu Riley thisen ngei alo ni a hei wang hian Riley chungte tan po him taka an fanu an hmu chhuwa le na chance ati chle nge tin he thil mak tak hi police lamin an in an dap ma hian anu khan Riley pindan chu alo enfil vek to a engma a musi lo ma se an ba hmu lai hian a khum chu in siam sa a lo omin alu kham hnoi maya thisen alo umreng si a chutia a chanchin tharte an shet belta ka chuan ama chu police chuan an zong le ta a mi kutwar nge nia alana wangin poi khoi tu ero police tan chui har tur tak ani ome ahmalama kan soi to ang khan mi puite chuan Riley chanchin chu an ngai venin an khongai hle a hei wang hian mitlom ngai an pungtam tol tola ama an zon hmu nge thenan manro an ne ang angte ron tho chwa pui hlomin chutia an ron ken khom zel ta ka chuan
atam tama ma anyang police lam chuan kengkhom to lo torin mi puite chu an cha hialani police chuan hetianga solnu thar an mole nu hian mi puite zinga eng emo raili chanchen sia to emotal an an ring le tlat maya chu wang chuan media lama atam thei ang ber chhuatirin mi puite pu in an ngei ven pha hle in an sia a chu mai ni lovin state chunga police chu FBI lamte Homeland Security lamte chuan ron finin ngor taka mi bo zon na chu tho chun zom zel ani a ma se an tum ang chuan an na chu aso thei meu lo chutia ma an son veu lo awang chuan Homeland Security lam chuan me ni som panga a mi bo chu azau thei ang bera an zon thei nan sarkar hne na zon pui tu tor mi tam zo kan dil ta a te chuan ngor taka zong chho zelin Berkeley Spring khodai kilometer engemaw za ta hla chu an en ngala an zon chan hnu atuk lea police ten thu chwa nein Riley Crossman ni ruang mu ani thu an puang thei ta hlau mai an mu na hi an chen na Berkeley Spring atanga mini somli vela hla a ni in kongpui chaklama tlang chunga ani a ruang an ba mu chuan he case accident ni lovin in thana ani ti an mu chhuak nge nge tin Riley thatu chuan ala thei ang bera da in alang sar lo thei ang bera da bo adu nge ani arin om hle bok ti chuan forensic lamin an han en chuan thilmak tak an mu chhuak le tatlat mai ruang chu an chui hnuwa Riley ruang e ni ti shema se a thi dan vela ero chui thei lo turin ataksa atoina sa to hle alo ni a abo na po kar khat vel lek aliam na chungin chutiang ema atoi chak chu mithiam ti po chuan mak an ti hle ani hei mai hi ani lo police lamin an chui zel na a Riley chuan pheikhok pakhat chau bunin akhing le lam chu arwang an hmona bulvela motor om reng reng lawa tin athom no hak po tol that tu chuan a thlak sak ni ngei turani abo thu an report lai khan leggings le korlum ha angin an soya mase arwang an hmu chuan ke korbul alo haloi si chuba ka akora rongte akai deuh nuan boka ti chuan police chuan tol thatu chu ngor taka zong thar le in mi pui an interview to na zong zong te abula tangin chiang zokin an zo chiang le veka chuta chuan thil thar mu chhuak le in Riley nu thian pa endemic kalia thu soile a thian pa an na tho pui pa thu soi chu ain ang lo tlat maya he pa hi HB la in sakna huna thokin a soidan chuan me ni riat kha Riley birthday ni in an na chu zinga tanga tlailam thleng a chwa san lo thu soya ma se chu tiang chuan a soina in an then omte chuan zingdar somvela karlian ve tok tak mai a hring an in kota an hmu thu an soi thung chu kar chu India emo chentidi kar ani lo ve ve ti po sia in heiba ka hian India driving license phe chu shen sakshi ani le ngala ti chuan anu an han zo chuan kar chungsang engma shat lo thu a soita a hetia Riley ruangte an hmu ta ka chuan mi puite chuan he kar hian he khisa hian poimo na ani nge ya anjina wangin police ne na an report ta a an chui zel na chuan India noi thok tu ema berta ani an ring ta hle a chu mai ba ka an na tho na hmuna shwaya thale chin tu driver le car ani ti te an she chhuak le zel boka chutia an han chui zel ta ka chuan India chuan amma a athu soi kha sutin thildang a soi le a ammalama anna kal san mi alo anga in soi kha pick up motor an na tho na na a kau thole a driver nen dan phallo roi hlo leinan an na thona lama an keng ni in a in soi le ta a amai ro chu athu soi chu reilote a thlak le ngalin an nuwa a soi le dan chuan an ina a hoa chuta chuan dan phallo a leisa chu awala a an nuwa an na thona lama a kal le thu a soi le ani heng thil thleng ringot po hi amak to te reng nen police lam te chuan a aya maksak thil an lam mu chhuak don chau si ti chuan India chungchang chu chengzo ka chui chhuwa an tum le ta a amma sabira Riley nu chu zo na zo tin a thian pa omdana thil dik tok lo a omle omlo te an zota
ani chuan me ni riat Riley boni khan India chu rinhlel omin alom nge mai an hna atanga zana ho chuan India hniana afanu bo thu a shil ngala chu vele ngai ven om taka zonwat atum thu soin a cycle nian chu arwal chuya ama iro chu Riley nu chu an ina awa hole chuan India chu thuthleng alamudai to a he thil thleng hi mak ati hle a an chung te hnai vai zong zong chuan Riley chu zanrei thlengin an zonga chu mai po ni lovin an kho a mitlom ngai tam tak te po in an pui boka chuti laya a chen pui nge mai ero engma thlenglo angmaya alo mu hi la han mu chuan a thin po arim lek leka chu mai baka India chu arin hel om pha hle nge nge a he mai hi alani lo Riley abo atanga ni khat nuwa chentili chuan India chu bia in anin biak na po ari kot ngal boka ama iro chu he anin biak na hi dan lam atanga arim lo awanga pholan lo ani thong an sha theichin ero chu centilin India abiak nu atang phei chuan arin lo hle baka athil chin thin thalo rui thei thil ati fo ne na angai to phei chuan alo ring hlel ro to hle alo ni an chui zel na phei chuan India tho puite chuan India chu jingdar ko vela tangin dar ni vel thleng abo tho an soya chu mai baka ama a athil ti ruk tor la tor anga ain soi po kha a tho puite chuan a paisa ring an rin wanga khoya tangma a lak amamo lo tho an soi bok ani ti chuan police lam de chuan kar rong hring chu an zong ta a an hmo nu chuan Riley korakai ang tak rong chu kara alo om noi maya police lam de chuan uifing de shwain a kar chu an hnim tira heta po hian mishing thito rim chetak ang an shat pha nge nge a anna thona a thilwang tak thin hardware part pakhat po India kar chunga om ang cha cha Riley rangbula chuan chhar ani le ta zel nen hei wang hian India tan chuan phatmar na tor awang tel tel maya ammalama athil soi ang ang te po kha police lam chuan adik lo zia an chian ne zel si nen a omna a soi po kha dot ni rengin me ni riat khan Riley rang omna bul hnaya te petrol pama tile traffic jam kara CCTV mangin ama nge chu a omani ti an thar le boka tin thil mak tak ani le na chan chu India hian driving license anei lo awangin a chwa do chuan a cyclein a chhuak mai zela ma se mania kar pola nei lovin enga tingi hetiang taka na sa a ni khat chung vel zet awa bauti chu zona chan har tak ani nge yang ama iro chu police lamen thu thar shat bel zelin anna thopui pakhat chuan Indian me ni riata in sakna a an man chin man ruwa bek thum lai adil tho a soibok ani ye chuan India chungchang an chui zel na a police che chuan tun ma a India lo chhor to mi pakhat an kom le a chu pa thu soi chuan police ril ro po ati boy zwal le ta hle mai Indian in hian anin ngi lo hle a an mi zia ain mil lo awangin a thopo thok don rei lovin biak po anin be chun zom to lo nge nge a ma se me ni ret ber kher khan India chuan voi tam tak jingdar ni atanga darli vel in kara awa phone ringa chuba ka message tam tak lo thon bokin amma zonga in bengai lo chutiang ang huna abitlat te chu mak ati le a India chuan aron biak lai chuan a hlo thon mel le thuba ka biruk na tor mi pakhat ne na anma mo tor thote awasoya a hlo thon em na chan nia a soi ero danina a phal lo thil a kolawanga an man chwa a hlo tho in a chang thong ma se a tho pui hlui chuan alo lu tur bik lo alo ni a chu thil chu police ne na a report nuwa police lam chuan India chu an zo cheng le ta a ani chuan me ni riat jing khan rui thei thil chu atingeya ma se police te an local ti a shat vele amang ang hle a thian pa in bula motora a thil chu ada tho soita a ma se police lamin an han chui le chuan engma reng reng alo om si lo India chuan dot mu hlum alo shil le reng maya heng thil sang sang awang hian police te man thei ni pha hialin tol tha thu bai po nei thei ani ta boka ma se chutia tol tha thu bai an han orte chu India chuan pui a khoilo tho in atang tlata
chuwang chuan thu boy chu court lama an boy pui le a ma se thil ti zung a har sat awangin kumhni ngot a case chu khoilovin September ni somni pasari kumsang ni somni pakhat khan child chan ani ve ta chawa hetia case chingfel lawa anda chani bera langchu COVID-19 wangkha ni deuh berin chuba ka US court lamin hun an pek ve thin wang te po ani bok ti chuan court lama case chu enfel angai ta a heta hian thil tam tak shet bel in amma sabera chuan court in chentili an zona a main sari zan khan dar som pakhat vela anna atanga aban thosoin heta a hola hian India chu thuthlenga alomu thil thu asoya ma se athlem deuh hnu loka aron har ngal wata amit ming atang chuan chentili chuan dan phallo drugs alo khoile to ti po a she thei nge ani India hian drugs hi a khoina sa hle a hun masalama po damdoi dan phallawa akol awanga anlo man to thu asoi boka ma se chung chu chentili hian threng ma se anin zui ring thowa hei mai hi alani lo Riley masis dona thilmak tak lo omve bokin abo ma zan me ni sari zandar som pakhata Riley chuan a thian pa heidina chu masis thonin India aruma alu thole chumi hnu minute som pahnia a hlo thon thu a thon le a ma se he masis a thon ma hian India chu amu hil dai to thung chu bak chu masis reng adong lawa zinga chuan makdeuh main Riley masis te chu alo in delete fil der to boka tin he thil thlen ma hian India chu Riley ruma voi tam tak alu ti po sha thein a thian pa heiden ne na anin video call lai te chuan India tong thom po a sha theya Riley chu thlengsil fai tur te le thil sang ti turin alo sil vela Riley chuan India chu a hlo ema wangin haiden ne na po aruma India omlai chuan muhi lo turin a cha nge zanrei hnu jinglam dar thom vela India chuan voi hni lai Riley chu a khola ma se Riley chuan ala du lo a voi thumna a phei chuan a number chu a block nge ani he thil Indian ati chania police chen an rin dan chuan Riley chu a thian pa nen an le in biaim ti a sha du wang ani an ring ta a India phone ale Riley phone a chuan engma a om to lo na in mun puilam atangin an chui chuak le ta veka heng thil thlen hnuah hian India che dan che chu sha thei to lo ma se police te chuan India chuan Riley chu zana athatanga atuka na thok tura chhuakin a thiante karwa ho in lam apan ni anga chumi hnuwa ruang chu mun fal dewa adata ani an ring tabera heng thil zong ati zo hnuwa Riley phone chu a in fia vek ani an ring ta ani heiba ka hian thilmak deuh chu India chuan drugs ati mai pi alama tharum tho nalam angai twa telti chentili le India nu nge chuan an lo she pho to a ma se hetiang ema a che thi chu an lo ring phak ngai lo ti chuan October ni nga kumsang ni somni pakhata court hearing hnung ber nei anita a fin fiana sang mangin India chu court chuan twal tha awanga dam chunga lung in tang turin thiam lo a chantir tangi a ma se chu thu a sha chuan India chuan china le rilunat na po nei lo ang hialina oma a torni de chuan kumsom pangan hnuwa chhawe zeu theina tur dilna an siam sak le ngala ma se just chuan a thutluk na chu ti tlangin India chu dam chunga chhok to mi alawa lung ina tang turin thiam lo a chantir ta ani Riley ruang kha a toina satto ema wangin India khan mi patmei chena lamrong kaya a khoi chat le chat lo a sha theilawa ama iro chu minol puirin dana iro hei wanga thata ani an ring hle thung ko chunga Riley nu chuan India hian afate a khoingam arin ngai lo thu asoya ma se mitam tak chuan drugs addict le criminal record nei to a ina a hroilu awang hian an dem hle ani